Hei tunah hian ih thrift store ah kan kal dawn a kei leh ka nu leh Valte kan pathumin tun hi kan chhak dawn mek a ni. Video lo dah ve ula in tih thin in ti thin kha thrift short khan ka dah thin a full tun full video in ka lo dah dawn a ni. Ka nun chapal a zawng a ka pachal te te kan kal dawn a ni. Valte hi a lo paih ve hlauh mai a hei. Thrifting! Kha lang maw? Ka paih ngem. E a hmasa berah chuan tunlai chu ni a sa vawt vawt bawk a tarmit lam kan in en hmasa ang aw e aw e tarmit ania tarmit mahni inhmeh dan shape hi zawn thiam a har khawp mai a a ti hian kan en kual phawt ang khi khi keimah he pi muanin bag hi a en hmasa ber a nih hi ani hi bag hi obsess a maw hei changkang ka ti hei hi eng brand nge tih chuanin ka aw khawl han khawl aw hei hi brand ni khawl han hi a tha ve reuh tawh he thil pawh hi hei hi sawm sawmnga 35 la ni. Hei MK pawh hei Kate Spade te a ni ta maw brand an tam khawp mai helai hmun hi helamah hian coach a awm a kan en lawk ang K tam khawp mai a mahse tiang hi chu common ve deuh tawh a maw tiang hi coach te pawh hi dollar sawmli an la eh sawmsarih US dollar sawmsarih la ni ta a nih chu tiang khan bag dum duh tan pawn tikhan a awm helamah hianin Michael Kors hi tam khawp a hei Kate Spade. Tiang khanin bag lam a ni ta a ni tunah chuan thawmhnaw awmna lamah kan kal chhin ang aw hian hei kawr fual te te hi a awm a ui cute tawk hei hi hei summer kawr ah chuan helamah hian hei tiang te maw dress dang dang kha en tur kha a awm a ni chuanin second hand ah hian a hak chhin theih vek bawk a. Tiang khan hei tiang te pawh hi tiang kawr fuar heu dumi hei pheikhawk te pawh a mawi hlawm khawp mai hei size five hlawm a ni ta hei cute lutuk ui winter bun atan hei dollar 11 size hi hei a man tak hi 34 nia chuanin. An zawrhna red leh hi helai hmun hi a thianghlim a that pawh a tha 11 in dollar 11 in an zuar a ni tiang khan hei pheikhawk tlar hi a awm chho vek a brand brand tak tak te kha a ni hlawm a ni heti hi va cute ve a heng te hi maw chuanin eh hei mawi hlawm tuk jeans maw. Hei kan en thla zel ang video lak pah chuanin en chu har deuh ui hei van mawi ve a mahse sang lo e a khawng tawp nih chu hei en tur tam khawp mai kawr helai hi kawr leng chauh la nia. Ka bun chhin ve ringawt a dollar 50 la nih hi hei brand ania eng nge. Loeffler Rando nih hi hei hi dollar 50 haha te pawh chu a nalh ve a a rawng hi aw a hnung hi ka duh lo chhin tur chu ka la rawng lar lutuk lam lo hei tlem a hei hi video ah hian a lang tak mai mai a lang ung deuh hlek ania tiang rawng thim lampang hi ka ngaina rawng rawng lar ver vur lo maw hei chuan hei hei leather skirt hi ka ha chhin chak tawp hei hi Zara ania a price pangngai ah 54 ania vawiin ni ah chuan dollar 15 ania hemi Zara dress leather hi kan ha chhin bawk ang a hak chhin tur hi a tam lo khawp mai hei en a tam ve mahse han han en han hak lak chhin tak tak a nalh lem lo hi a awm a pheikhawk erawh chu mawi hlawm khawp mai hei ka la en hual deuh vek a ni. Aw hei kan kal zel a tunah hian hei tam ve hluah nan maw mahse mawi han tih tak kha ka nei lem lo chuvang chuan hei thawmhnaw reng reng hi hman te ka sawi ang hak tak tak loh kawl teuh hi neih neih a awl lutuk a chumi ni vang chuanin thil lei te pawh hi fimkhur hi a ngai ve hrem chuan hei te tel tel chu a mawi ve a. Hei hi 33 dollar 33 an la nia kan bun chin ange aw bun luh hma in ka ke na nghal ka dah leh leh rang khawp mai heti pawh hi cute slipper nalh reuh lutuk. Bun chhin ange aw hei pawh ka rawlh lut thei lo hei kham ang khan hei. Lak tawp chi pawh ni lo bun chhin zel loh chuan chuan kawr lampang hi hei tiang chiah viau te hi a summer reuh riau ta maw se ban lehlam awm lo te nia tikhan hai rek rek pawh i ngai keimah hi heng hai vel hi ka peih lutuk lo a hma chuan ka peih thin lutuk a tun hnu hian hei han hai rek rek hi ka peih tawh thin lo a. Chumi ni vang chuan a awm chhun hi nakinah kan ha chhin ang. Thil san u chuak zia hi en teuh hei over tawp ta ni chu kan bun chhin enge aw. Nakinah kan tih dan tur rules ka lo sawi ang. Chuanin hei jeans skirt te a awm maw hei hi cheng sawm dollar cheng sawm a nia a mawi reuh khawp mai se ka tan a lian ang ka ring heh chu chu ui sorry khan hei jeans skirt cute lutuk a awm nual a nih hi kawih skirt a ni ta a chuanin jeans kekawr bul hi kan zawng ang e. Ka mamawh ah hei tlar phei dut mai a ni khan eh tunlai tak tak te pawh a awm a en peih ve ka sawi ang khan en peih ve ngai hei sap tleirawl te te pawh helai hmun hi chuan tam thei khawp mai tian pakhat te tian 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 ti kha en ang ai maw hei pheikhawk a fai fel fai tha khawp mai hei te size lian ania kan bun leh tawk kan bun tawk leh lo va. A mak lutuk a inmil tawp ka mit ka chhing char char a nia hei ka kawr hak chhin tur nen khan a inmil leh tawp ta a ni chuan ah chuan bag kan ti leh ang. Ak hnem tawh khawp mai. He thil hi hei te en mai chuan ti mai hi a ni ta mahse hei a enzia ah hian Asian Greek sandal ah hian 60 leh dollar 62 nih chu bun chu nuam khawp mai. He thil pawh hi hei bun tawk tan chuan a mawi tawp hei hi dollar 35 mipa mipa pheikhawk a ang. Ka mitchhinga ka pawh chu hei ti hi lo ni ta nih chu. An mil hei va inhmeh ve wa i kawr i kawr hma lam kawr hei ka hei hi ka mitchhinga ka pawh fuh khan a blazer hi mawi tak ka ni ka va duh reuh ve aw nu a ti hei mil vek ka pheikhawk nen hian air hostage nang pawh i va inhmeh ve. He nulai ang daih kha chuan kan rawng nen ang vek khi nghawng a zau deuh hlek a leh thung hi chu hei a dum tawp hetia wrap ang chi kha ania hei hi a than a tha bawk a hei the limited ania maw brand tha ania he thil hi hei a nghawng erawh hi chu an bei zau thei khawp mai hetah a hnuai helai thleng hi ni ta a ni hei hei hi. Hei hi chu eng emaw hei funeral vel leh office eng eng emaw kal velah pawh khan ah a formal ta em em ta a nih chu maw la in ngaihtuah mek a ni amaherawh chu taksa hi a duh aiin a lang hei a pan a lang deuh mah mah em aw ka tia chu chu a ni next hei ve leh thung chu hei a rawng hi a dang dai khawp mai hetia phone a a lan dan hi chuan a eng a ang a maw mahse a takah hi chuanin. a eng deuh tho a mahse a thim a chuanin hei a hring lam deuh rawng te a kai a ni hei hak a nuam reuh khawp mai amah hi kamis ang a nih avangin leh a tawi over lo chuvang chuan khawi i lo kalna ah pawh a zahpui awm lo ang ni chu ka lak ka ring tuna mi ve thung hi chu hei chu ka phuah chawp mai mai he skirt hi kei ka hmu reuh a bulah hian hei rose lian pui pui hi an dah maw nalh ve riau a chuanin ka but hi ngawr aw a room hi teh deuh hlek a lang thei kawngka kan hawng nge aw tikhan a lang thei chiah ang khan hei hei hemi but nen hian maw hei chu ka la ang hei a mawi reuh em mai bun a nuam bawk sia hei titeh hian cute lutuk a ni hian maw kawr hi chu t-shirt pangngai ang tawp kha ania mahse hak a nuam a maw lukhum an kum leh phei ila chuan awi ha. Concert kal turin ka in ready tawp mai ni. Hei a mawi ka ti e skirt hi ka phelh phal tawh lo mahse a thawl lutuk a maw hnungah ka tawn in lo hmuh theih chuan tu saw hnungah ka tawn chuvang chuan hei chu ka ta tur a ni lo helai erawh hi chu mawi khawp mai next kan lo leh kal leh nghal ang saw chu saw chu beidawng tawh Peih tawh lo mi? I duh zawng i hmu lo mi? Nu kawr fual kha la la. Hei hi chu phuah chawp vel mai mai. Hei ha a lum. Hei hi leather skirt a nia. Pheikhawk a hian khan maw. Nu pawn phelh sek nasa tawh khawp mai. Hei pawh ni se. Hei hi chu hak ve chhin mai mai a nih kha. Zung zung tawng hawn hmanhmawh tawh bawk se thenkhat te kha hei kekawr kekawr bul jeans pawh hi heng te pawh hi ah pangngai ah chuan lei dawn ila sawmruk vel bawr tel ania nga hei helai chuanin a dawr a dawr te pawh fuh a ni leh phawt a tawp ber na atan he top te leh hei jeans kekawr tlawn ania mahse a nghawng an ti zau thei mah mah a tia awm deuh hi a ngai zel dawn avang khan hei chu lak loh tur chiang sa nuam khemaw hei hi aaa nalh bawk si ka inchhir ang tih ka hlau bawk si ka ha chhiat hman peih tawh si lo. Ah hian kan haw leh mek a ni thenkhat ten an dawng a thenkhat ten hmu fuh lo te pawh an awm a chung vel chu ni e tah hian an let leh mek a ni ih huan nawr te huanah hnim nawr te a ngai tawh a chuvang chuan.